chun sen salaya sia thing him nem ya ya kim kim doni yung ra quy đi ne na kan him lai ni te ngai lai shua shui yang a sei vong vong ring ai reng reng a tai ni len reng mai zong ong har sui lai hiดูไว้ตาขี้laiขี้ส่วนนี้เราหน่อยกินกันสุกๆกันสินะขี้ตะกี้Papalอะไรโอ้มันนี่นี่ลำกินเลยสินังเฮ้ยPapal ni hi kan pi le puten thiam tak le uluk taka Papal ti no bu han hi se he sang khop me ya ban phalawa le kan lawi o ni he ta hi ani lo ta zeu mai se ban hak u do no ti he du ka gila chin ba ki chu suan yanin apai don dan tu rangai tu a ta sẽ uống máy khi mà được vào tiền khi để có khí đồ ram khẽ anh khi cần bé sẽ phiêu nó là đằng vang tục đủ tội này nhàn thắt xin liền thắt chiang mồ số ta mi khăn nhé gần lạc mấy hol cần beng sofa nãy kan chil zo buka lấy vung chil le hal baba kani kan en chinang kan en lo kha kan thil lo kha kan thil lo kan en chinang ei khopating ve do nem thình đây lắm rồi khúc kha liền như tục kha Papal ni lo mai te zo ka tro mà liền tu ka Papal ni lo mo ka te zo ka khi lại lang chi va khenin anuram moin butua lom pati nei bukani ta chuan hei kan han chil phatang o
khi thì cái bạc sẽ rắn tin số khi hei te chu khur thar ne la khulo zo ka khur lue kan te phei to na khulwai luai zela hrisel na po hianin atin lo ne hei hi kan tlangwal ani a he tami hi kan boss kan pa ber ani a then te phei chuanin ran mu ula hre lo tan phei chuanin enga tan nge khatin ti a min ran te mai the hei ka phota lang he lamatang han kan kalanga alu lamatangin atha kan la ang kan me hol khur hi fitang za nge le adung fitstom awang hi fit nga turah ka ngai malama thing kan pungat ngata kan benga na chol kan la kan chin zo cha nulama vai vutin kan chil ya nakina kan thur le huna ronti lan le kan tum don ania ti hian khu avung hi angai tam thei lut tu khati khwan avung hi ama mi ina dai lo wangin ti khwan kan lai bel le charanga he lampanga hi chuanin ti hian alola the tur lo la nei ni vai put kan mei hol tur beng kha kan hal ani tuna chuan hei na zong ha kan chil bo vek to hui ham thar ti taka nge shui thing zung ana tam mi to ka uluk alanga yani kan te ya huna chuan alo re to ang hei a phui ta vek mai na chhol om ta lo ha thak ve det zel mai chu ni hi kan tlangwalin ti hian ala chil ngat ani ti hian le lam kha ti hian kan lai khwar tawa chuan helam po kan lai bela tun chu athar ani wangin thing kan na beng tam lova avung po duai na tam lo na kina chuan kan beng le huna chuan hei ai hianin avung ngai tam do na ti hian kan che bel char mai do na ni ti hian khwar du khopin kan la lenga tun chu hei alai a pha chin chi ang ve kha kan la lai ani tham po kan nei lo khu kon tham ani khu hei ha
swa dura leivung the taka hi ka tlin ve vak lawa nakina chuanin a voi thomna vela chuan lei hi alo thi langa chuta huna chuan ka ti ve le theng tun chu ala hring tu ka hei kala the ve hlei thei lawa